Serchhip ka tlan pel tep a hei vawiin hi September ni 20 kum 2025 inrinni a nia a lum ang reng khawp mai khua hi tha ang reng a khuan that hi chuanin boruak hi chhun ai chuan a lum viau a zan lampang te erawh hi chu tlem hianin vawt lam hi pawl ve deuh tawh thung a Serchhip hi a khaw chhung hi tlan chhung hi rei ve riau a. Lirthei han khalh hi chuanin hmanhmawh vut vut lo hian khalh ila a fimkhur tak hianin a tihsual palh te chet sual palh te hi chu a awm na meuh mai a maruti tam tak kan hi kan fimkhur tawk loh vanga che sual hi tam tak hi kan awm thin a chuvangin ngaihtuahna fim tak pua. Fimkhur taka khalh hi motor khalh mite tan chuanin pawimawh khawp mai. A nuam em em mai tia mahni a han tei chhuah hi a khawhar thlak chang te chu awm ve bawk thin tho mahse a nuam ang reng hi ka tia amaherawh chu tunlai khawvelah erawh hi chuan zin kawngah hi chuan music hian ngaithla ila nuam em em mai a eng music pawh hi ka ngaithla peih a motor kal hi chuanin ti ila kan kum hian a lo kal pel ve deuh ta nge ka hre lo a a cham deuh zuah zuah chi ang hi ka lawm vak lo a a mizo hla pawh ni se sap hla pawh ni se zaipawl thleng hianin a enga pawh mai hi. Ka ngaithla peih ka ngaithla thei vek a ka ngaithla peih vek a tui tak hianin hei tunah hian pen drive ka vit lut tawp a tihian a rawn zai zai hi ka ngaithla mai a dadui zai inhmeh khawp mai zin kawngah chuan dadui hi inhmeh a ni helai hi a rei viau tawhin ka hriat vak clear har ang reng che mawle. Fur fur ruah tui a la hul chiah lo deuh a hei favang ruah han tih vak khi a ching a tun angah hian lei min te hi a awm duh ang reng a maw Sailiam kan thleng tha dawn a chuan Thenzawl lamah ka kual tha dawn a ni ah hian ding lamah hian ka kual ang a vei lamah hian tlan chuan kei tum te saw lampang tlang dung kalna kha a ni ta. Helaiah hian thingpui in lawk ila tha anga thingpui kan in lawk ang e aw ka rilṭam tep a ka rilṭam deuh hlek a hei chau chau leh thingpui kan ei ang e ei teuh ang rilṭam a hun tawh a lei teuh phawt a ngai. Bawk a kan kal leh dawn ange Sailiamah hei thingpui tui deuh ka in a zawi muangin hmanhmawh deuh tlan hi ka peih lo maw zawi muangin tan leng aw thingpui ka in zo chiah a tunah hian dar khat a hi nia a tunah pawh nuam tho a amaherawh chu hei khuar neuh neuh leh lei han tla zeuh zeuh hi a awm ve ta. Tlan hi nuam khawp mai. Amaherawhchu duai hian a kawng hi a inthlep nasa ve tho ka ti a. Buaithlak deuh mai chu Mizoram ah hian kawng hi a tlo hlei thei lo reng reng mai hi. A lehlamah chuanin a siamtu leh enkawltu department han dem ngawt pawh hi a dik loh a tur a nihna chen chu a awm tho nain kan ram leilung hian a zir lo ve deuh bawk a ah lung chang tak tak te mi ram angin kan ramah hian hmuh tur a awm lo ve deuh bawk thin a heng hi motor lian hian an rah hianin a chhe hma em em mai a ni helai kawng te pawh hi kum li kum nga vel liam ta te han ngaihtuah hi chuan hei a chhe khawp tawh mai a tin kawng lun pangai tak a lo ni ve bawk nen. Motor lian motor ri tak tak phei chuanin tunai nasa hian han rap phei chu ni seng chuanin rei hi daih lo mai thei a ni hei rel te rawn lut a kan ramah Aizawl dai mai a rawn thleng a dawn a nge rel rawn lut chungchangah hianin inhnialna hi ti tam a inhnialna han ti mai la ngaihdan hi inang lo khawp mai a thenkhat chuan tha ti lo tam tak an awm a. Mi tam tak erawh chuanin tha ti lawm em em pawh tam tak an awm bawk a. A enga pawh ni se khang kha chu heti zawng hian ka ngaihtuah thil eng pawh mai hi kawng hnih hianin a ngaihtuah theih a thatna zawn a thatna lai leh tangkaina tur ka sawi dawn taila rel rawn lut pawh sawi tur a awm teuh vang a chutih rualin a kan ram leh kan hnam tana him tawk lohna pawh sawi dawn ila sawi tur tam tak a awm ang a amaherawhchu nia khawvel hmasawn zelah hianin hetiang ang thil hmasawnna tunlai khawvel hmasawnna leh khawvel ke pen ruala ke pen ve kan tum a nih si chuanin lo dan emaw kan duh lo emaw lo tih ngawt hi a tih tak tak thei tawh lo tunlai khawvelah chuanin rilru zau tak kan put a eh a thatna lai leh that lohna lai awm pawh ni se engtiang nge kan ram leh kan hnam hianin kan lo chhawr tangkai ang tih ngaihtuahna zawk hi pu ila a tha maiin kan ring a kei a chhan chu khang rel rawn lut tur te entir nan airport te pawh lo ni ta se hun lai khan duh lo te pawh an awm ve tho mai thei a eh hei chu kan ram leh kan hnam tan a him lo ve kan duh lo ve. Lo tin lo do chiam ngawt dawn ila a lehlamah a hmasawnna tam tak tuna kan hmuh ang hi entir nan airport te pawh kha lo awm lo ta se kan hmu dawn lo tihna a nia chutiang tho chuan rel te pawh a ni tho va a pawimawh ber zawk nge ka hriat chu a Mizo mipui te hi kan rilru suk thlek hi a ni ta a ni umm engtiangin nge kan lo dawnsawn anga. leh kan ram leh kan hnam tana a pawi thei thil eng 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 emaw kha chu rawn luhpui leh khatiang thil kha chu awm ngei mai dawn engtiang nge kan lo inven ang a engtiangin nge thang leh thar zel te rilru ah a ram leh hnam tana chhenfak awm zawnga ngaihtuahna pu thei tura eng engtin nge kan lo chher ang engtin nge ih rilru kan lo inbuatsaih ang tih lampang zawk hian ngaihtuah ta ila tha mai hian kan hria a nih loh chuanin kan tih thei tlem bawk si a tin hmasawna engtin mah hian thatna leh that lohna a nei a a that lohna ringawt sawi chiam pawh kha a fuh lem lovin ka hria chutiang tho chuanin a thatna ringawt mai. Zin kawng tih takah thil inpersan deuh deuh rilru a rawn lang a han tih tih pah mai mai ang a hei chhunah hianin chhun han ti mai la aw a zin kawng tih takah a rilru awm awm kan tih tih ang a hei mahni hianin ka tei vak ve zeuh zeuh thin a a chhun khaw engah te chuan khaw eng hi ni mai a. Zan ah te hianin zanah bik hi chuanin kan tunlai kan Zoram dinhmunah pawh hian fimkhur ve deuh hlek hi chu ngai ta a mi leh sa kan inchiah piah a pawisak nei vak lo mihring te kan tam ve zel tawh a passenger han inlak chungchangah hianin hmelhriat loh hmelhriat ngai miah loh eng emaw khaw kar kawng velah han inlak mai te hi a ṭitawm ve riau tawh mai a. Hei Mizo tlawmngaihna kan phak ang tawk a vawn nun te chu han duh viau mai la kan hun tawn hian i zir lo ve deuh hlek tawh a eh thian kan nei a tianga thurualpui kan nei a khatiang te a nih lem loh hi chuanin a bikin heng hetiang kawng lun lai leh eng emaw te chuan thuhranah lo dah ta ila eng emaw khaw kar kawng reh deuh hlek a zan vel ang a hmelhriat ngai lo han phurh tawp hi han inlak tawp mai hi a hmel han in en na anmahni han en hrim hrim hianin an che zia atang te an hmel atang te pawn a nia ang a han lak awm ngawih ngawih te chu kan hrethiam tho in ka ring a a tu te pawh hianin marawh chu khatiang ni lem lo eng emaw kar kawnga zan rei lama lo in phar ang ngawt ang chi han lak ngawt mai hi kei ka tim ta. Tlan fuh fuh kawng hi khuar hi lo awm leh deuh thin Alto Alto K10 VXI plus ani Alto K10 top class ani chu hei ka khalh hi ni a a tha khawp mai aw lei ve teh u car man tlawm si ania ten fuel te hi ei na lo a hei a tawk khawp mai a tin a lian lem lo va amaherawh chu hei tak hi Mizoram angah chuan a tha tin khawpuiah a hnawk sak lo va parking velah pawh tha khawp mai hei thla hnih vel zet zawt chu ka khalh tawh a ah ka la dim deuh hlek a tha khawp mai a chak ve reuh si a petrol a heh lo hrim hrim pawh hi maw a tha eh nia car lirthei te hi. Kan han duh changkang a, a kan neina tlina kan lei thei te in chuan a tha lutuk tho va, marawh chu a eng emaw a eng emah hma changkang ngawih ngawih ringawt duh chi hi kan awm ve thei heng chu thil fuh ber pawh hi ni lo mai thei a, kan sawi tur leh kan sawi phak phei chu ni chuang lo vang a, eh keimahni kan neih awm tawk kan phu tawk te ti teh ang heng hi incheina chungchangah pawh maw Mizo thalai te hian zir tur tam tak ka ngeiin ka hria enge thil changkang thil man to kher kan duh deuh tlat thin mai te hi a an min an lo lei thei a eh engmah ka ti anga problem awm lova an lo lei thei an lo nei thei te nih kha chuan okay a tha e marawh chu tam tak chuanin Kan tlin ve chiah loh, midangin an nei a, midangin an bun a, midangin an hak avang a, midangin an khalh avang a, ka tiang kher zuk neih tum ve hi tlat hi thil awm ve theih hi nia, heng erawh hi chu a tha lo hi kan ti ve thin a, chuvangin hei car atang khan kan sawi kai ta duh a nih chu, ka sawi loh tur ka sawi em pawh ka hre lo a, ngaithla tute. Boruak pawh a dai ve deuh hlek tawh chin deuh ai kha chuan maw chin kan tlan tirh lampang kha chu a uap khawp mai. Han zawm hle ka tum a chu hla chu mat kan thleng dawn chu a ni mat lei mat lei hei hi Serchhip leh Thenzawl inkar mat lei a ni aw. Tih pawh la tam ve deuh. Har nasa ve. Chalkhan peng kan thleng dawn e lai khi chalkhan peng an tia hei kan tlan chho va ding lampang hi Aizawl lampang kawng a ni a welcome to Aizawl tih chuan he lampang vei lampang hi Thenzawl lampang Lunglei sawtah aw ban na kha a ni Chalkhan peng Vantawng group Uaime lo thleng ta Rinte hi zaithiam kan ti khawp a. A ngaihthlak hi chu ka peih khawp mai zai hi chu maw mahse ngai ka thiam lo a ni mahse mi tam zawk hi ni ve tho in ka ring. Wellness center hi tlan tlang fo a tih loh hianin ka la lut miah lova han luh chin khi chu ka chak viau mai nawm hmel riau a Thenzawl kan lut tep a. Peace City tur maw Thenzawl Peace City tur maw. A rem ve em a ni Thenzawl hi chu ve bawk a na. Trees Lodge Trees Lodge chawl dawn a mi aw lodge ah hian aw. Tlan tlang phawt ang aw. Chin a chhum pawh chuai chuai kan ti kha ruah lo tla ve sek a nih dawn hi hei boruak a lo dai nuam khawp mai Thenzawl hi a nuam ka tia kei a khawthleng vel hrim hrim hi maw fiamthu miah lovin tun sorkar in a khawpui atana che an tum viau pawh hi a awm hi ka ti. Tin hetah chhim lam atangin hmar lam atangin khawchhak khawthlang atang hian a laili em mai emaw nakin zel atan pawh khawpui tun atang hian ruahmanna fel tak plan mumal tak awm se a nih loh chuanin plan mumal awm chuang a awm chuang a nih loh chuan ama than than a thang a nih chuan tun atang kum 20 ah pawh ngai lo maithei chuan a buai ve deuh maithei a buai ve deuh han ti la maw mumal mumal lo taka ama than than a thang a nih chuanin a nih tur ang hi ni zo lovang tih ka lo hlau ka lo hlauthawng ve a nih chu. Tin sorkar hmun pawimawh ti mai lang engemaw lo awm ve a khualzin pawh hi an tlawh nasa ve a nia Mizoram pum huap khawmpui eng engemaw te hi an dawng thei khawp a maw. Bazar kan lut phei dawn a. Tunah hi chuanin lirthei te la tam lutuk lo a tei vak an tam ve tawh tho a mahse kawng te pawh hi ka sawi ang khan nakin zel atana tun atanga ruahmanna fel fai tak awm a nih loh chuanin eh la chep ve viau thei tho a ni. Chuvang chuan khawtlang hruaitute leh a sawrkar ang pawh hianin hma han la se chei tlak tak tak a nih Thenzawl hi chu maw nuam ka ti khawp mai. Hei he lampang hi Zote peng aw Zote chhip hlir bualpui chuan Haulawng a chhuak leh ta. Ka tlan tawh a lai hi a lun lai tak te chu ni awm hei SBI ATM te a awm a chuan vei lama ding lama peng hi buarpui lampang kalna. a ni ta maw tin JNV te pawh kha lam tang hian an kal a. Helai hi lunglei lampang te leh saw lampang heng lai kar vel te hian chawihna hmun deuh hi a nia hei saw lai hei helai bawr vel hi chawihna hmun pui ve deuh pakhat hi nia hmun dangah pawh a awm tho nain heng lai te hi nuam deuh a ni.